Pasaltha Hrangvunga bung thumna hei pasaltha kan han Hrangvunga kan han chhiar ve a ni a tawngkam han hman sual te han chheh sual te ah hi a awl khawp mai a tawngkam kan hman sual te awm a nih chuan khawngaih takin min lo ngaidam ula comment lamah te khan min la min han zilh ula hmasawn dan kawng te kan lo dap zel dawn nia. Pasaltha Hrangvunga bung thumna Mual Lianpui tlangval te leh Hmawngpui tlangval te chuan kal zai an rel ta hlawm a. Pasaltha Hnunliana chuan hei lian vel kan Pasaltha Hrangura ruang hi inkhua thlenpui tur chuan kawng a thui tham hle mai a, engtia rem han ruat chi nge niang le? a ti a. Lianvel chuan Hrangura nupui Darpui hnen ngei mai chu thlenpui hram a duh tehlul vei nen. Kawng lakah zanriah ngai bawk si a, bakah kawng mumal lova mi ruang han inzawn reng lah chu a nuam lo hle mai si a, kawng lakah rim a chhe hman ngei ngei dawn tih a hre bawk. Engpawh ni se hnunlian kalh te ngaw hnuai kan riah buk kha han thleng phawt mai ila, ro kan rel tha leh dawn nia ti a, kalh te ngaw hnuai an riah buk lo sual tawhna an han thlen chuan an innghat a. An chau ve hlawm hle mai a, riahbuk han sual hran leh a ngai lo bawk a, thingte a thenin an fawm a, a thenin kawrh te tui lakna tur an siam a, mau lian tak tak chu phelin kawrh te tui chu an la peng a, an buk kawtah chuan an haw tir a, a thenin chawhmeh te an zawng a, an buaina awm tawk theuhah chuan. An buai tlang hle mai. Chaw te an ei kham hlawm chuan meipui an chep a, an pasal tha Hnurliana chuan hei kan mi ruang te leh kan pasal tha Hrangura ruang hi helai hmun rem laiah hian kan zalh mai a ngai dawn a, chuvangin zan inah a ruang kan inven chhawk ang. Kan khua leh tui te tana nun tlan an ni a, naktuk zingah thlan lai thlan lai ila kawrh te ami lunglian tak tak zawn chhovin an thlanah kan dah tur a ni. Kan pasal tha Hrangura ngat phei hi chu nakina hmutu ten pasal tha zalhna tih an hriat theihna turin lunglian fe fe kan dah tur a ni a ti a. Ruang veng tur te chu insiam felin mut zai an rel ta a. A tuk zingah chuan lui kawrh lam chu an pan ta hlawm a. An tam tham bawk a, an phe sung sung hi ni ringawtna. A thenin thing lian tak tak an lo sat a, a thenin lung an lo kar lum bawk a, a zawnna tur te an siam a, a thenin eirel lam an buaipui mawp mawp bawk a, a thenin thlan te lo lai bawkin an tih tur theuh tiin awl thawng bik an awm lo re re mai a, a zawnna turah chuan lung chu hlangin an han zawn tan a, an ri hulh hulh mai a. An lung lak an lung lak pawh a lian tha hle mai a, Lalpa sepui tiat tiat chu an zawn chho nual mai a, tukthuan te an han ei te te a, tukthuan ei kham chuan khua leh tui tana nun hlan mual lianpui khua mi panga te chu zalin Hmawngpui Hmawngpui khaw pasal tha Hrangngura a khaw tlangval te chuan dim te in zalhna tur hmunah chuan an zalh ta a ni. A thianpa lian vel meuh pawh a mittui a parawl kuang mai. A thianpa chempui leh silai te chu nghet takin a vuan a, a thianpa chempui leh silai te chu vuan chung chuan thianpa nangmah kap tu che hi a la dam ngai a nih chuan phuba lak ni a la awm ngei ang a ti chuai raih mai a tichuan an vur ta a an vur zawh chuan lung lian tak tak pahnih chu rual rem taka dahin chumi lung dawt chiahah chuan lung lian tak pakhat chu an din tir luah mai bawk a Muallianpui khua chu tlai ni tlak dawn ruaiah chuan an thleng a Muallianpui khaw kawt chhuah hnehna hla do chhamin silai an han kap puak un un mai bawk a, chutia silai han kap puak chu a rap thlak lam mah zawk a ni. Khaw mipuite chuan lo hmuakin nula te chuan tlangval ho te chu zu te an lo tulh a, an hlim tlang hle mai a. Pasal tha hnun liana te lian vel te ho chu lal in lam an pan phawt a, ah zu te han zu pahin chanchin te an thlen a. Lalpa Zabiaka pawh a lawm vur vur hle mai. Pasal tha lian vela chuan Lalpa keini ho pawh naktuk lamah chuan Hmawngpui lam pan nghal ila a tha maiin ka hria a, a ti a. Lalpa Zabiaka chuan E ni e, hei pasal tha Hrangngura kan han chan chu a pawi hle mai. Silai in rawn hawn ho hi chang tam zawk ula a tha ang. Ka unaupa Lallian Lalvancheva hnenah ka lawmman pek te pawh ni sela a tha nge a ti a. Tichuan an thin ta hlawm a. Lianvel Lianvel chu Lalzabiaka in a thleng nghal a ni bawk a. Lalfanu upa zawk Thuampui chuan inbualna te an siam sak a, zanriah te an ei kham chuan Lianvel chu pawn Lalpa kawmchar leikapui zau duaiah chuan chhuakin thla eng kulh hnuaiah chuan a thianpa silai te, a chempui te leh a hmanrua te chu an enkual den den a, ama hriat tawk leka phun sep sepin thianpa nangmah kaptu che hi Ka la rawn zawng chhuak ngei ang a, a lu ka la lak sak ngei ang a ti sap sap a. Chutih lai tak chuan Tawkthanga khuma suak lian te an rawn lut ve chiah a, Lalzabiaka chuan a lo lawm thiam khawp mai a, Lianvela pawh kawmchar lamah sawn a tei chhuakin ka hria a lo ti a, Lalpa kawmchar lamah chuan an va chhuak phei ve a, Lianvela'n a thianpa Hrangngura hmanrua vel a lo en fel chu a va hmu a, Suakliana chuan kha i lung a va leng awm ve aw, Hrangngura kan han chan chu a zia lovin a pui teh e, an nu Darpui hmuh pawh a hrehawm dawn hle mai, engpawh ni se a nih tur ang kan ni ta si a, mipa takin kan tuar tlang a niang chu a ti a, Zawlbuk lam panin a inzui chhuak ta a, Zawlbuk lam thawm pawh a lo tha hle tawh mai. Sukte ral an um let dan te an lo sawi hlawm a, Hrangngul huaisen zia leh chet ran zia te an lo sawi nasa hlawm hle bawk a. Lian vel te an lo lan takah chuan Pasaltha Hnunliana chuan a lo chhawn vat a. Chumi zan chu Mualinpui khawnula hmeltha Siampui rimin zan an tum tawi ve ta a ni. A tuk tuk thuan ei kham chuan Hmawng Hmawngpui khaw val rual te chuan chhuah zai an rel ta. An pasaltha hrang ngur a, an chan ta si a. Hmawngpui han thlen hlan pawh an nghak hle lo tlang hle mai. Tlai ni tlak dawn suarah chuan Hmawngpui khaw kawt chhuah ah chuan an han chawl hahdam hlawm a. Val upa Thangliana chuan Pasaltha Lianvela chu hnehna hla do chham tur chuan an ti a. Lianvela chuan a ke an ti kak che tawh a, ring takin an chham vang vang a. Silai thun thun tling tak mai chu an kap puak dur mai a. Lungpu tha lo tan phei chuan phut zuk na tham a ni hial ang chu. An kap puak zo chu an han in lawn lawn leh un un bawk a. Mawngpui khaw nula hmel tha tak tak te chuan an lawmpa te lo ban tur arke ziak te nen chuan an lo hmuak hlawm bawk a. Lalpa Vancheu chuan fanu han nei seng zawng pasal tha te ban tur thi hna te thi hna te nen a lo hmuak ngei awm si a, mahse tunah zawng an la nei rih si lo a ni. Hrangngura fanu Mawitei pawh la nula chiah lo mahse a hnung lamah chuan a pa Hrangngura lo hmuak tur chuan hmanhmawh takin a lo kal a, a pa Hrangngura hian thi hna a lo hun a ring tlat mai bawk a, a pen pawh a zangkhai hle mai. Mawngpui khua chu Hmawngpui khua chu pasal tha te chuan an lut tan ta a, nula te chuan an lawmpa te lo haw chu ar ke ziak te lo banin an hlim hlawm hle mai a. Mawitei chuan a hmasa lamah a pa a hmuh a inrin teh lul nen a hmu ta tlat lo mai. A pa thianpa lian vel te erawh a hmu si a. An lo hnai zel a Lianvela chuan Mawitei lo ding a va hmuh chuan hrehawm a ti tak zet mai. Engti han tih chi nge pawh a hre mai hauh lo mai a. Tawkthanga chuan lo be thuaiin, Mawite kha i dam maw? Lal in lamah kan han tlang rih phawt ang a, kan rawn chhuk leh vat ang a ti a. Mawitei chuan a hrethiam lo hle mai. A ngaihtuahna pawh a buai hle mai a. A pa chu engvanga tel ve lo nge a nih ang tih ringawt a ngaihtuah a. Pasal tha lian vela te chu lal in an han thlen chuan Lalpa chuan zu bel nen lo hmuak in Lalmualah chuan an han dawm hlawm a. Lehkhapui sangah chuan Lal Vancheva chuan a pasal tha te chu chhuan hmel takin a lo thlir a. Amaherawh chu an an hawi kual a, Hrangngura a hmu lo chuan a ngaih a ti tha thei thlawt lo. Khaw mipui nawlpui te leh tlangval ral do lo kir leh te An ṭin deuh takah chuan Val Upa Thangliana Thangliana te leh Pasalṭha Lianvela te Suakliana Khuma Tawkthanga te chu Lal inah lutin an va chhuah dan leh chet vel dan chu Lalpa hriatah chuan an sawi a. Lalpa Vancheua chuan chu Hrangura kaptu chu a tlanbo zingah maw a ṭan a, a va pasal tha zia lo ve. Mi inrin loh laia kah hi a zahthlak hle a ni. Darpuite nufa an va leinat awm ve le aw a ti vawng vawng mai a. Chung an sawi zawh hnu chuan Lianvela chuan hma hruaiin Darpuite in lam chu an pan a. A hnungah Suakliana Khuma Tawkthanga ten an zui bawk a. A thianpa Hrangura te in an zuk thlen chuan a lut hreh hle mai. Thil tam tak mitthlain Hrangura nen fiamthu te thawh a an lo nuih ho bawk bawkna thin ngei mai a ni si a. Eng pawh ni se a hrilh ngei ngei a ngai ta si a. Sum hmunah chuan lutin a awn thian kharh kharh a, kawngkhar chu an nam tawlh a, Darpui leh Mawitei chu rawngbâwl rawngbâwlin an lo buai ve hle a. Lian vel chuan, Kha Darpui, i pum pawh a va puar lian tawh ve, an ti teh teh a. Darpui chuan, Nia hei, ka naupa hi a hram riau mai a, ka neih hun tak tur hi hi chu a la hla ve deuhin ka hria, a ti a. Tawng chhunzawm nghalin hei Mawitei hian min lo hrilh a, a pa hmuh ve loh thu te Tichuan, a tel lovin inhmel kan han hmu leh ta thut chu ni si a, engti engtizia nge kan pa Hrangura chu a tha ang maw? an ti a. Lianvel chuan sawi hreh hle mahse a sawi a ngai dawn tih inhriain a awn thian te te a, Nia hei Darpui, nang pawh lo insum hram hram la, ka thianpa Hrangura chuan khua leh tui tan a nun a hlan ta a ni, an ti chuai raih a. Chu veleh Darpui chuan engtin a? Han sawi tha leh teh, Awi! Awi! Ka duh thei lo, U Ngur, ka awih thei lo tiin hnuai lam a bih ran mai a. Mawitei chuan ka pa, ka pa chu engtin maw a awm a lo ti ve bawk a, Lianvela pawh a hrilh haiin han sawi tan leh dan tur pawh a vai ruai mai a. Hnuai lam bih chung chuan Darpui a pui khawp mai. Ka tia chhukte ho lo lian kha hmun rem kawn kawnah kan lo chang a. Sukte ho chu rawn kalin kan chan chhung an rawn lut fel tih chuan Hrangura chu zuang chhuakin an pasal tha Cheuliana chu hmachhawnin kir leh turin a ti a. Cheuliana chuan rawn rawn chauhin an inmal beih ta a. Hrangura'n a dar a sat hliam ta a. Tichuan hnung lam atangin Sukte pasal tha Khup Thanga chuan a rawn kap zui ta a ni a ti chuai raih mai a. Darpui meuh pawh insum zo ta bik lo. Awi ka duh thei lo u hrang, engtin nge niang i fa ka pai mek hi i tel lo chuan ka enkawl zo dawn em ni? tiin a tap ta rawih rawih mai a, a tap thawmah thenawm khawveng te lo tlan khawm thuaiin an theih ang ang chuan an rawn hnem ve bawk a. Mawitei chuan ka pa thi hna ka lo hawn ang che min tih kha lo kir leh rawh ka pa tiin a lo tap ve bawk a, Lalpa Vancheu pawn pawh rawn leng lut vein Thut hmun a rem ve a, Lalpa Vancheu chu rawn dingin aw an thian a, hei kan hriat ang hian kan pasal tha Hrangura chu ka ka khua leh tui tan a nun a lo hlan ta a ni a, a kalsan a nupui leh Mawitei leh a fa lo piang tur te hi ka sapui tha berin ka ral e a rawn ti a, Lalpa Vancheu hi khua leh tui ngaihsak mi tak a ni kan tih tawh kha. Chumi zawh chuan Lianvela chuan Darpui hnenah chuan a pasal Hrangura ipte puite, Chempuite, Silaite leh Hrangura hmanrua te chu a hlan a. Darpui chuan U Hrang, hei zawng hi maw kan chan tak? I tel lo hian engtin nge kan awm tak ang le? I fate hi ka enkawl zo dawn em ni? tiin a tap leh hlawp a tap leh hlawp hlawp mai a. Lianvel te thian ho pawh in lamah te haw ve phawtin zan lamah an kim leh thap a, inleng pawh an chuangkai hnem hle mai a. Lianvela Lianvela tap lam sir thu chu Darpui chuan pan hnaiin Vela kan pa ruang chu Khawi laiah nge in in rawn phum reng reng a a ti a. Lianvela chuan kalh te ngaw hnuai zawlah kan phum a, a thlanah hian lung lian tawk tak mai nangmah aia sang daih kha kan phun a, chumi chhuat atan lung lian tawk tak pahnih kan phah bawk a, Mualinpui khua atanga ni khat kal vel a nih a ni e a ti a. Darpui chuan a rilruin engtikah mah kan tlawh ve thei awm si lova aw a ti a. Inleng chuangkai te chu a lo chhawn thei zel a. Darpui chu a felin a nuchang an ti hle mai. Kar khat chhung chu inleng an neih awl lova, kar a liam a thla a vei meuh chuan inleng pawh an van ta pharh mai. A khat tawkin Lianvela fapa Thingnawi fawm rual vel tur hian a pa Lianvela sakah a rawn pe ve leh zauh thin a. Lianvela hian Darpuite nufa chu a ngaihsak thin hle mai a. Tawkthanga te thian ho pawn sa an kah hi chuan an pe ve ziah bawk thin a. Kawng lehlamah chuan Darpuite nufa chu chuan sa an hniang hnar viau thin a, an ei lah a tlem si a. A naupawi mek pawh chuan chung satui hang te chu a ngeih ve ta nge ni. Darpui chu a puar lian sawt hle mai a, a pum te chu a rawn a rawn leng leh bat bat thin a. An khua nau chhar thiam pirun nghak hi pawn i naupa hi mipa rua khau lian tak a ni ngei ang a ti a ni. Hun leh ni an liam leh det chuan Lianvela te pawn ngaihsak viau mahse lo lam tul lai a ni nen Darpuite nufa pawh an ngaihsak thei meuh lo. Bakah nupui fanau nei tawh an ni hlawm bawk nen han ngaihsak viau khan an nupuite mitmei ven tho a lo ngai ve leh bawk si a. Darpui pawn chu chu hrethiamin sa te pawh hi pek kan ngai lo ve. Pek fo hi zawng a theih loh a nia tiin a lo ti ve leh hram hram thin. Hnuh hram thlawh hun lai vel a ni a, Mawitei lah lawm nei rual a nei chiah bawk si lo nen. Darpui rilru a buai khawp mai a, an lo lah chu lo bing tak a lo ni bawk si nen. Pasaltha Hrangura kha mi tlawmngai tak mai a ni a, Miin an neih peih vak lohna leh sa a nghal duhna lai kha a thlang miau mai si a. Engpawh ni se Darpui chuan Mawite kan tul nasa si a, chuvangin ram lama kan riah luh ve mai a ngai dawn ni. Hei ka naupai lah hi a hrin a hun dawn hnai ta bawk si a, kan theih ang ang in ka theih ang angin ka pui cheng a, kan riah luh leh kan riah luh ve phawt chu a ngai dawn ni an ti a. I pa i palian vel a pa Sabut a han ko ta che a ti a. Mawitei chu a chhuak nghal a, reilote hnuah chuan Sabuta leh Mawitei chu an rawn inzui lut a. Dar Darpui chuan hei kan dinhmunin a zir ta si lova. Lo lam kan tul si a, Mawitei nen hian kan zuk riak lut ve phawt mai dawn a mawni le kan lo ti a. Chuvangin kan riah hlanin kan ran te hi min lo enkawl sak thei angem le? Ka rawn ti rawih mai a ni a ti a. Lianvela pa Sabuta hi a tar ve tawh hle a, mahse a la vei vak peihin a la chak ve riau. ve riau va. Sabuta chuan, E ni e a, chungte chu kan bat alawm, in pa Hrangura khan kan tan thil tha min tihsak hnem em mai, thlamuang tak khan zuk riak teh u, a ti a. Zan lamah chuan an insiam lawk a, zingah tukthuan te eiin An nufa chuan an inzui chhuak ve ta a, kalkawngah chuan Darpui chu a insum hram hram a, a hmaa a fanu an duat em em mai. Inphur bawr luk chu enin a khawngaih ru hle mai a, an pa chu la dam se zawng tiang hi an ni hauh lovang le. An kal ve zel a, kawng lakah chuan chawl hahdamin kawrhte tui vawt thiang raih mai chu an han in bawrh bawrh a, an han thu vang vang a, rei tawk fang an thut hnu chuan an kal leh ta a, ni tlang san hnu fe chuan an lo chu an thleng ve thei ta chauh va, Darpui naupai chu a puar lian riau mai a, an kal chak thei lo a ni. A fanu Mawitei chuan a nu chu a ngaihtuah ve hle a. Thil rit engmah a phurh tir phal lo va, tlam an han thlen chuan an han innghat a, namthlak chu hawngin an lo chu a lo hnim bung mai a, buh lah chu a tha em em mai a, Darpui chuan han thlir kual velin an pa nen hlim taka an lo fehna thin te chu chul ruih hian a hria a, Mawitei chuan ka nu ti hian lo hahdam la Hlo khu ka zuk hlo ange a ti a. A nu chuan aw le hei kawng a thui nen ka naupai hi a leng a leng mai bawk nen Ka chau hrih a nih hi, lo zuk bung la chawhmeh te ka lo zawng khawm ang a, hang kan lo so ang e a ti a. A theih ang tawk tawk chuan Mawitei chuan hlo chu an thlo ve a, Darpui pawh nu lian tak leh pau khauh tak ni lo se zawng a che peih meuh lo vang le. Kar khat an riah hnu chuan Mawitei pawn a thlo zau ve ta hle mai. Mahse, a lo a zau em mai a, thlawh hma bak a la zau hle mai. Darpui chuan a theih ang tawk tawkin a pui ve a, nikhat chu Darpui chu a pum a na ta thut mai a. A mai an bei pawh a ngaihsak hlei thei der lo mai a, Mawitei chu theih leh theih lovin a han ko vak a, Mawitei chu hmanhmawh takin thlam lam pan chuan a tlan a, a nu lo mu kawi sawi a nu lo mut kawih sawi dan atang chuan a na hle tih a hriat a, Darpui chuan Mawite nau ka hring dawn tatin ka hria, midang punna hman a ni lo tui Tuilum kha tam tawk tak han chhuang phawt mai teh a ti a. Mawitei chu a che sawk sawk a, a nu chuan rei lo te ah nau chu hring ta mai a. Darpui chu inti harh hram hramin Mawitei chu tih dan tur a hrilh zel a. Naute lo piang chu a lianin a hmel tha hle mai a, a tap ngak ngak mai a. Mawitei chuan puan chu tuilumah chihin a hru fai a. Ka nu mipa a ni, mipa a ti chul mai a. Puana tuamin Mawitei chuan a nu chu a pawm tir a, Darpui chuan i pa hming chawiin Hrangvunga ni rawh se a ti a. Hnute tui a pe a, Mawitei chu a che fel zung zung a. Khuanun zah a ngai a, Darpui pawh inhliam nasa lem lo hlauh va. Chumi ni chuan Mawitei pawh thlamah a awm nileng a, Darpui chuan a fapa lo piang chu a thlir vang vang a. A pa Hrangura chhun dawn hlein a hria a, an hun tawn harsa ta lutuk chuan a lung a tichhe hle mai a, Mawitei tak pawh a khawngaih hle mai a, mahse a hmuhah chuan chutiang hmelpu chuan a awm duh hauh lo va, Mawitei pawn a phak tawkin hlo chu a thlo ve zel a, a nuin a pui thei meuh hrih si lo va. Thlawh hma bak chu a hnim a thang duang hle mai bawk a, tukhat chu Lianvela leh Khuma suak liana Tawkthanga te an rawn lang hlawl mai a, tlam an han lut chu Darpui Darpui chu a lo mu bam a, a mal chunga naute lo muhil bam mai chu an han hmuh chuan mak an ti hle mai, Darpui chu rawn harhin a chauh hmel hle mai a, E khai, Vela in lo kal a ni maw? Hei enteh i thianpa fapa hi a lo ti nghal a, Lianvel te chuan mak an ti hle mai a, Lianvel chuan han pawm kangin hei Darpui a hming te i sa tawh em? a ti a, Darpui chuan Hrangvunga a ni e a ti a, Lianvela chuan han pawm kang sangin Hrangvunga lusei khua tin timawitu tur leh khua leh tui thlamuantu tur a ti sap a, Tawkthanga te chuan Darpuite nufa an han hmuh chuan an khawngaih hle mai a, Lianvela chuan naute chu Darpui kutah dah pah chuan Darpui hnenah chuan hei keini ho hi in tan hian kan tih theih kan nei lo hle mai, kan tih theih lah a tlem hle mai, engpawh ni se kan inthlo zo tawh hlawm a, chuvangin kan rawn pui dawn cheu nih hi a ti a, Darpui chu lawm hle mai a, E khai vela min pui nasa teh alawm le, khuanun min veng a, naute pawh tha takin ka nei thei a, kan dam chho anga kar lovah kan inthlo zo ve mai ang a ti a, Lianvela chuan thiante u hei Thlawh lai han thlir hian thlawh tur a la tamin hnim lah a lian tawh si a, khuma kha han let leh sela, nutbu te han la sela, riahchawfai te pawh han la sela tha nge, riahchawfai kha han keng teuh rawh se, han han keng teuh rawh khai, hei Darpui te nufa hi han kep sela a ti a. Keinin thlam bul maiah hian riahbuk kan lo sual ange a ti a, Suaklian chuan Mawitei hlo thlo mek chu a zuk ko va, Mawiteiin a pa a pa Lianvela te hmel an hmuh chu a hlim hle mai a, Lianvela chuan Mawite i va hah tawh dawn ve le, hei sanghal sarep kan lo ken hi lo chhum hluah mai la, i nu kha a tuihang te kha han hawp tir tawh khai. Hei kan awm alawm, lo thlawh chu tum buai duh tawh suh khai an ti a. Mawitei chu insil thuai thuaiin a che nghal zung zung a, Lianvela te pawh an buai ve hle mai. Riahbuk te sual zovin thingte an fawm ngah leh an fawm ngah leh hnu chuan Khuma pawh a rawn thleng ve leh tawh a, chhun chaw fak hun te a ni tawh bawk a, chaw chu an han fak hlawm a, Darpui chuan lawmthu a sawi awl lo mai a, sa an ei khat bawk a, chaw pawh an ei tui khawp mai. Darpui pawn harh vang sawtin a inhria a, chawhnu lam chuan hlo thlo tur chuan an insiam sang sang a, Mawitei pawh chu lo awl bik chu a duh der lo mai a, a theih tawkin a lo thawk ve zel a. Tlai lamah chuan Lianvela chuan Mawite, i nu rawn bawl han lo pui la, hei chaw chaw kan ei thei nasa mai si a, i pa Suakliana hi awm lo se zawng kan ei pawh a hau tak loh deuh ang tih pah chuan Suakliana chu a va melh zeuh a, Suaklian chuan a a khai kei aiin i heh in in heh vek an ti ve bawk a, Mawite i nu pawh a lo buai viau ang. An lo chho la, kei pawh vau sirah khuan sa hlauh te zuk siam pahin thel hlo kah tur kan zawng ange a ti a, Mawitei pawh chuan a chhohsan ta a, rei vak lo an han thlo leh a, Suakliana chuan kei pawh lian vela kal lohna lamah kan tei chhuak teh ang, chaw kan heh si a nui chung chuan a ti a, a kal ve ta a, Khuma leh Tawkthanga pawh bang chho ve in inbual pahin tuite an chawi haw a, thlamah Darpuite nufa an che vel chu fiamthu nen an ti hlim khawp mai a. Chutia hlim taka an nuih ho dar dar lai chuan silai puak ri thang silai puak ri thang chu an hria a, Khuma chuan e chu lian velan eng sa emaw tak a kap a nih chuan a nih chu a ti a. Tawkthanga chuan chang han tum rai a awm loh danah salian tham chu a ni lovang maw? Bakah Khuma Lian vela i ti ngawt a, suk liana pawh a ni ve thei tho a nia, a ti a. Khuma chuan, Kan suk liana maw? Kan suk liana maw? A nih ka ring nek lo ve. Ani hi zawng a palen ang chiah hian thawm te hi a dim thiam lo va, a pal ta buan buan zel a, silai keng keng ve lo hian talh tum nen hian um ta law law sela a hlawhtling zawk ang a lo ti a, a nui ang hawk hawk a. Rei rei tawk fang an nui ho leh dar dar hnu chuan lian vel chu rawn thlengin a darah chuan sakhi tuai a rawn bat a, thlam lei kapuiah chuan a an rawn nghat a. Mawitei chuan a lo lawm lo lawm vatin Ehe ka palian vel I va kap thei em em ve a a lo ti a. Khuma chu lo chhuakin e khai a check a va tui leh dawn ve, khawize khawi khawize zanriah hmeh turin kan siam teh ang tih leh chem a la a, a che nghal zung zung a. Tawkthanga chuan a lo pui ve bawk a, Lianvela chuan lui lamah meichher nen inbual turin a liam ve nghal a. Mawitei chuan bel lian tawk takah tui lo chhuang bawk a, sakhi sa an chan hmasak ho chu Tawkthanga chuan a chhum nghal a, Khuma chuan a chek chu buaipuiin a chhuang so bawrh bawrh bawk a, Lianvela pawh lo haw ve tawhin zanriah ei an inpeih tawh hle a, an sachhum chu a so bawrh bawrh mai bawk a. A khat tawkin Mawitei chuan mei a chhawm tha leh zeuh thin a, Khum Khum Khuma te pawh la fiam Khuma te pawh la fiam thu laklawhin kan suak liana chu a tei khawtlai muang ve a tei khawtlai muang ve chang a, engmah a rawn hawn leh awm der si lo. A inpal hah ve mai mai chu ni niin nui chung chuan a ti a. Tawkthanga chuan rilṭam tawkin a rawn hawng a, nau lu tiat tiatin chaw a rawn bar leng a, chu zawng chu a ni mai a ni mai a lo ti ve bawk a. A sawi zo hman chauh tih chuan Suaklian chu a rawn hei ha chho dup dup mai a, amah a palian bawk a, a hei ha thawm ah ringawt pawh sapuiin an hlau hial ang chu tih tur a ni. Thlam a rawn thleng chho chu kha vela min lo nghak thup tawh a ni maw? Hei ka rawn inbual nghal law law alawm le, inri lova ṭam duh dawn ve aw a ti a, Khuma chuan ṭam lah lo ve, nangmah ber zawk kha a ṭam tawh ngawt lawm ni? Kha chen chen engtin nge i han thang peih zawk. Sakhi te chu i han thawng tlan chum chum lawm ni tih pah chuan a nui hawk hawk a. Chhuaklian chuan Khuma ka ipte pui hi han en teh. Nang angin ram palei lengah ka hawi ka hawi mai mai ngai lo tih i hrethiam mai ang chu a ti a. Tawkliana chuan ipte pui chu an en vat a, ram ar pali lai hi a lo ak chu niin. Tawkthanga chuan E khai hei a va tui dawn ve le, Khuma i sawi ang ngawt chu a ni lo hei, lo en ve teh a ti chul mai a. Khuma chuan a han bel that that a, Hei suak len kahna hnu hma a va awm lo ve, engtin nge i tih a, mi thang awk inang fuh nge nge ni a ti leh kher a, suak len a run tawk a tling em em khawp a. A vai bel han pak talh talh chung chuan ka tiang mai mai te chu kal pahin kan ṭham hlum zung zung mai lawm a lo ti sam et mai a. Lian vel chuan kan sachhum a hmin chuan zanriah te han ei dawn ang u hmiang. Suk lian ram ar ṭham hlum ho kha chu chaw eikhawm lamah kan puah mai dawn nia a ti a. Khuma chuan silai Tel lova ram ar pali lai han han pal hlum theih mai chu i pal chak leh awm buan buan mang e an ti deuh kher a, an vai nuih ta a, hlim tlang tak chuan chaw chu puar fan el euhin an ei tlang ta a, a tukah chuan zing atangin hlo chu an thlo tan leh a, an chak hlawm bawk a, a sawt duai duai hle mai a, Mawitei pawn a theih ang tawkin a thlo ve zel a, lo chawl rawh an tih pawn a duh der lo mai a, Darpui pawn a fapa Hrangvunga chu puan a tuamin thlam chung liangah chuan puan chu suihin inthen theihin a siam a, a mut hlan chuan a zukpui ve bawk a, zan khat an han riah leh chuan an thlo zo ve ta mai a, Darpui chu lawm hle mai a, Lianvela te thian ho hnenah chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh mai a. An sarep te chu a la tam si a, Mawitei phurah chuan an dah sak teuh mai a, Darpui pawn nau chu hma thlakin em khatin chawhmeh a phur haw bawk a, muang changin an haw haw zai an rel ta hlawm a, bung thumna a lo zo leh ta, bung lihna remchang hmasa berah kan rawn ti chhuak leh dawn nia, mang tha vek ule.